Black Clover Part 2 Magic Night Exama Wizard King Vaningay tura kalta Rei tak anthang nuwa antes ne natur khuwa vatleng theikha ania tichuan kika kesil ania Asta le yuno te chu exam neina alut turin an Inte-Thawvengal 4-leaf clover chelek vel tu ani awanga yuno chunga mitemit afuk thup lain Asta ero abeng chen uchuak awangin hriat a hlo vele thei ram candidate zong an nga lai chuan anti bar chawin an ron hnaya magic power nei tlemte bawm tu an ni yuno atanga hlataka an om lain Asta ero an bor ta luaya midang te ta na nui za siam tu ani le to savate lakatanga in thir fihlim tuma atan siat na lama Asta chuan mi pakhat asua yami suke hero ani chupa chu Black Bull Night Squad captain ni in Black Bull hi an kan rual le chak awanga hriat nima se squad cheber te hriat ani telbok Asta an upat mel ati awangin yami chuan alo tuai hlaka yami kal hnuwa mi pakhat sek bon za chuan Asta ain mel hriat tir a chan chin te soive luamin fireworks alawin kapa chu squad tina captain te an local ti hriat tir na ani sek chuan captain le an squad te chu an lo lu arwalin Asta chu alo hril ve zela squad captain te an lo lu kima an thut fel hnu chuan mi pakhat loading in William Vengeance ani a William Vengeance hi Wizard King ni teu ber ani a captain zong zinga chak berangai ani bok exam tran anita magic te sang an ma chonna a Asta chuan magic anei velo awangin ti thei anei meulo you know le sekte thung ero chuan an thiam na ropui tak an lan tir final test atan candidates te hi an insual thina second Asta chu thingtlang na pangchak lo tak anga a hmu awangin insual pui tura athlanga second aspel hnamna canon ball amanghal ma se Asta chuan sek chu angun hnam voikhat sa sok mangin ahne Wizard King ani ngei tur thu chu a au chu pui vele mia midang te chuan Asta chu an rasual ni in an ngai contestant dangte chu anin ma chon ta zela you know po Salim hepsas nen anin ma chon Salim chuan aspel chak ber chu a chua ma se you know an a magic tawaring tornado mangin olsam takin alo hne thei ta thowa exam an zawa squad captain theu te chuan contestant zinga an du ber ban pharin an thlang chuak don ani you know chu captain te zong in an du vek awangin a du ber thlang thei ani a ti chuan golden dawn a thlang ta ani Asta hian du tu anei vele tat lo yami chuan Asta hnena a thil ti theina bul an hriat lo awang le magical powers anei velo awang ani thu a hrila Asta chuan voi engzat po hlo samma se Wizard King ni chu atum chhun zom zel don ti in a chang beidon top lama Black Bulla telver ngot mei tur chuan asoma Asta po in halo pom ve you know le Asta te chu an kal rang angai ta Asta chu Black Bull beisa hruai ani a hmun an thlen chuan mei al hmun ani nga ringot mai yami chuan Asta chu a squad te in hmel hriat atuma ma se an ma ni toka buain an ngei sak man meulo atopa an lo ngei ven theinan kul bang khat chu yami chuan a chum cheta thuaya an lo chuak ngat vek yami chuan Asta chu ain hmel hriat tira pakhat te in ain hmel hriat bok Asta an squad kor chu adu ve nga la ma se meknam thu anga a om masat angai don mekna chuan push up le sit up ti tirin an squad a alom lu chau thina chu baka trial top beratan makna magic atanga alowin ven thei angai don ani heti anga paltlang nu hian official takin Black Bulls chu ani ve don chau ani makna magic chu angun nam mangalo dangin ama zok chu afu leta mekna chu akang pheng phung mei a voi khat trial na a apolte a tha pha tre pani an squad a lom lu ni in
Asta chu korfual pek ani veta balcony atangin Noel chuan thil thleng chu alo thlir ve renga Asta chu a room tharlama an ruaya ama a room anei ngai lo awangin a phur hle makna chuan lekha ziaka a chungte thon turin a hrila chutiang chuan squad azom ti a chungten an hre thei don ani iuno te lo lang ve in ani po room pek ani a an instructor Klaus chuan atuk zinga tangin zirna atan tur thu a hril biak in lam an lo langa sister Lily chuan Asta le iuno le kha chu adonga an chung te chuan am pahnia am pas thei ve chu mak anti in an lom hle makna chuan Black Bull base vel chu Asta and tirin squata lo tel thar Noel Silva ain mel tir ani hi lal chung ko zinga mi ani Noel chuan anui sawa insect ti in a ko a chan chu mi pa ngai ani wang ani a Asta an insect ti ko chu du lovin a ma chon ngal mia Black Bull chunga chuan anin ang vek ti a hril Noel chuan a water magic mangin alo bei nga la ma se aspel chu kal sualin makna jok a fu lung oilo takin makna chuan a soi sela Noel chu ati taw ngal squat chetak ani ti in a squat korfol chu leya pein akal tadaya anua thingkunga target ka fu tuma Noelin a magic man a practice lai Asta an a muchuaka a magic thunun konga harsatna anei ti a hrengal Asta a in a practice lai chu a en reng ti a hriat chuan Noel chuan nui so ani a hlawa Asta chu no bo tumin water ball akap chuak ma se a magic chu thunun theilowin tumlo takin water ball lian taka ama jok ain khungta a chevel ti chia in tuilian asiam man trep nge yami chuan dan tur kong chuna a hriat awangin Asta chu avom chongal Asta an angun hnam mang chuan water ball chu asa chia Noel chu a him thei ram Noel chu nui so mai lovin Asta chuan a magical power chak zia a fakta zoka Noel chuan mak ati hle ani po in Asta chu insect ti aya mingin a ko ve ta zoka an squat pui ta po chuan a magic power control konga har satna ala nei ri chu om lo an ti ran lowa voi khatemo voi ni po lo samse a poilo thu an hila tran na zel zok turin an fui a korfual po an pelet le a Asta chuan a kut pharin a kai ding ta ani Noel po in a squat te thu soi chu apoma a in thiam lo ve hle Asta chu zing taka thoin base ti fai tu ani a thom na su fai tu atan an mang thin bok ma se chung thil te chu a omna fasha biak ina po ati nu vek ani ti in atum ati ru zual sawa cho an elai chuan Asta an a squat pui te hne na magic night te hian enge han ti tur bear ti azota makna chuan lo changin lalram veng him tu le hum him tu an ni ti ashil midang zong zong ngai dan po ani ve vek tho Noel po in a omna tur mun diktak ani empty halo ngai tu na sa ve hle yami po lo thleng ve to in makna chu mission poimo taka an kal ngal angai thu hilin halo kowa ole khati zong kha pa chu ani a regular taka chanlak chho kan tum mek zelania min lo sia sak ve theu donia